Sinin channa chuan meiche pakhat leno panhmel tak chu ron langin in sakna chuan thokin cement chu alo pukwala ani hi shen chung ko fanu shen yan chu ani asira thokte panila chuan ileno pangsia hengte I thotak mai ni kan puina mindi la karon pui mai thai chi asin ti in anlo la fiam zuya yan chu chuan engtin ma chang lawin a cement putlai chu ada thla thil ngai to chhuakin ama a thil thlendan chu aron langa yan chu a chhungte chuan pasal nei mai tur chuan an lo ti anu shone yang huikin chuan akuta chuan wani ni ngai to mel tak chuan yan chu lekha ringo ti zira omzia omchuang lo izir chun zom na tur kan nei chuang lawa pasal chu nei jok mai ro alo ti a una panei chun shenyan haula chuan ngei om tak mai chuan nei vat la ani mai I nei chuan poisa tam tak min pe dona college po ka chun zom thei watang alo ti yan chu chuan pa ti in apa Mr. Shen he chu chan be sei tak chuan a kawa kanu poisa min nu chia mangkhan college chu ka zo theyang ti in mitui tla chep chuan angen shen hi la chuan alam chu changlo na samayin inu poisa nu chia a engma a nu chia lo che I du chuan ani kha I zui ve thei reng por tak chuan alo ti huikin chuan du tak in sum ro ti in abana chuan alo wan yan chu ril ru chu na hle in weekend chu nangma wang vek hi ani nang hi ron in lan lo ni lang chuan kanu kha alada manga depression wangin athi hau lawang ti in ami tui chu atling deuh piawa shen he chuan thin rim tak mai chuan engmoi soi kha ti in amaya chuan a beng chuai zak theilo lutuk mai heta tang hian chuak wangwang ro ati tuara yan chu ril runa tak chuan a chuak alo ni tun hun ron lang le in an boss chuan chhun thil ei thei thu chu lo puangin yan chu po chuan wala ve in madam lu ma a chuan ron ding in pakhat a hlotlin tak lawa chuan nang hi aron tir le che ani mo nang ni do soi shat ho chu ati lujan bai chuan do soi shat a khoi la ya hian nge do soi chu ka sha ta ti in lom wak lo chuan lo zot yan chu la chuan I chi pachanga I keler thleng khan do soi shat ni ti a sha ti in lo changa lujan bai chuan ani hi engwangin nge mo kabum ngotang ni kapi ni hi ati yan chu la chuan oi lo ti sha tak chuan a kut chu akwang ko a nui deuh chung chuan ani hi ipi ni mo ani chuan ke hi inu ka ni chu ati tamai madam lu chuan adara chuan ron khoin nula ani hi katupa ni tak tak alom alo ti ta si lujan bai chuan aku chu lo kwang kwa ve thungin yan chu alo ena yan chu ain thla shung hle anuwa chuan an pathum chuan thil chu ei do ni ni yan chu in nuam lo ati em wang chuan dingin ka ti pal tak zata ni khatyang thil kha ka tumani mi alawanya ati a lujan bai la chuan lo ei lo hmel lutuk madam lu chuan akut chu lo wanin yan chutin in thiam lo ma ta che min pui tu zo ki ni kha iril ru that wang veka lom engei du lom thu soinan I du ka pe yang che ati yan chuan ai engma ka du lo thil phut wanga ti ka ni hleinem alo ti a phone chu ron ri in a zir tir tu alo ni yan chuan min lo sha thiam lok ro u ti in a chuak lujan bai chuan kapi ani kha karin zong ani mi alawanya isum wang ba ka ni don lo alo ti madam lu chuan oi omlo e mai min pui lai le tu na po khan kan chung ko ni na engma a shelo ati ve tlata lujan bai chuan o en mai pon Peter hausa pa ngai tak ini ti asia alom alo ti le sham pona chuan yan chuan phone chu bia in azir tir tu chuan tuition fee hi ron pe vatro ani lo chuan school atang hian I chwa mai anga yang aron ti yan chuan reilo te tal min la ngak theilawa mi ti in ange na zirtir tu pa la chuan theilo I nei lo ni chuan bang mai ro thin rim takati in phone la chu ada da ya yan chu ril ru chu a ha tak zet a chung lama chuan valut le in lujan bai chuan I du chu isha tu emeti in alo zot yan chuan poisa min puk tir thayangem alo ti madam lu chu lo nui topin lujan bai la chuan ini na dik tak alang ta ni hi ti in alo ngai twa
madam lu chuan engzat ngei du alo ti a lu jan bai chuan kapi tikhan thil lo e ro pona kawa belu ka nge ati yan chu chu pona chuan na chwa pui engzat ngei du ati yan chu chuan sangruk ti in thlashung tak chuan alo changa lu jan bai chuan poisa chu kapeyang che mahse thil min ti sakve anga yang nangin poisa imamu a ke yin nupui kapi alo man mu ve to bok nen min nei anga yang ati yan chu chuan an zirtir tu pa thu soi chau chu alo ngai to lu jan bai chuan in chhir le deuh si ani mo ti in alo ngai to a mahse ilana pan mel box si a pasal nei rual ilani lawang a atile sin chu in thlakin in nei certificate chu an la ta ringot pona chuan lu jan bai chuan yan chu poisa chu a pe a yan chu chuan ka nei ve le ka pelet le nge yang che ati lu jan bai chuan angai lo tuna chuan nu pa kan ni to a kanin zom to alom alo ti assistant sui hak chu karman to ti sha taka chang chuan ron kalin lu jan bai ron shwai chu atum yan chu chuan so I karami ti ina zot lu jan bai chuan ba deuh noi chuan engtin nge mo ka kar ani thayang keite chu driver mai lom ka ni ti in man mo tak chuan sui hak chu apot chwa ka Mr. Sui nangma te in irun khalalo te in anunga chuan a chuan tir thwai sui hak la chuan angai na shelo tak chuan ati dan chuan alo om ve topa lu jan bai chuan yan chu hne na chuan ka na te ka wa thok photanga nangpon school thil chu lo boi pui ro karon lam le don chenya ti in ama chuan kar chu a khala yan chu chuan an tlan lai chu en zui vong in a thok rim hle moi a kapek let le nge yanga yang ama nu pui nei ni ya po a chol mia lawanya ti angai to in a khongai ve hle a lu jan bai chuan dar thlanga chang chuan lo en zui ve bokin I in chhir ta hle ani mo ti in angai to sui hak chuan Mr. Lu ani kha inu pui chu ami ti in zot lu jan bai chuan chu tiang engma alani lo zan ina kan in nei te zinga aman tlom ber kha lo ti fel ve kang che ta chuan kan cheng ri ang ati sui hak chuan makte tak chuan rong chenga mi hausa berin nupui nei ania mahse alom vak lawa ang ti in alo ngai to a lu jan bai chuan ama a thil thlen dan ngai to le tin yan chu khan ka upato ka lom pasal nei tur chuan ti in nei chu alo rem ti nga la lo ni lu jan bai chuan in ngai to phot jok ro kanin upat leite ania le nga alo ti madam lu chuan an thu soi lo ngai thlave vekin aron chuak lu jan bai chu a o marun bengin yan chu ani hian ati mai ni hi naupang lutuk lo ma se atak sa te chu ala chak chalutuk ini nei ngei chu angai aron ti tun hun ron lang le in yan chu le a chan chaber mo akte chu restaurant a chuan an lo in mu yan chu thil ti wang chuan lom lo hle in alo house shepa shen yan chu eng thil ngei ti hi a upat mel box si ala re thei zui ti in lu jan bai nen anin nei na certificate chu alo ena yan chu chuan lak sakin upama se a mela chewak lo ti in a thlawang chu alo hau ve tlat mo ak chuan oile shimshima meichia in kan nga hlel ber chu pasal nei ani thina nia nang chuan I nei voi khat na a I shat ngai lo le sang ru wang chawin I nei ania ti in alung chu oi thei mot lawa a phone chu lak sakin I nei thil pek tal dil ro rang ka chak chu ati yan chu chuan chu tiang ngai lo alo ti a mo ak chuan keiman ka ti moyang ti in lu jan bai chu in nei thil pe ka rang ka chak adu thu chu awa thon yan chu chuan poi ti mel tak chuan alo en topa lu jan bai chu a office sarun langin message chu alo mu chia a en ringota anuwa chuan yan chu rang ka chak an zor na hmuna chuan a shwaya doran lu ma chuan yan chu chuan in thlashung tak chuan ni chin khan keima ka ni lawanya ka chanu ni kha ati lu jan bai chuan local phot ro ti in alu pui yan chu chuan akorbana chuan potin a to mail box sia nakina kanin kholanga min lei zok mai ro chu ati meiche pakhat chulai thokla chuan musit tak chuan lo tong khum ngal ringotin a leina turin nei lo chuan kal le nga jok mai ro u nang ni mi theitan helai mun hi chu asang lutuk alo ti lu jan bai chong atum chu yan chu chuan alo dang
ui chuan an mani aya hnuai te an hmu sit thin alo ti chu nu la chuan dot ka soi chuang hlei nem leina tur in nei chuang lo alo ti yan chu chuan chu nang po ui ni ti chu in pomani mo alo ti le ta chu nu ngai dan chu ani lo lutuk lu jan bai chu khisukin lut phot te ang ti ina kai lu ta chu nu chuan in ni na tak tak hi ka sha lom in sak lawang ti in rang ka chak set man tlom lam chu awa mu he hi atlom polania he han en te ti in yan chu a mu a yan chu in khwe tum chu nu chuan I thopal chuan aman ipe ka ngai do nania alo ti yan chu atim ta vek lu jan bai chuan nga tinge ti ya lo zo chuan yan chu chuan ataw e mai ti in lo changa chu nu bok chuan a aya tlom le zo kan en do na mi ti in nge om tak chuan alo zot lu jan bai chuan a sir thok pakhat zok chu kawin nangma zo kha mi lo en pui ro chu ati a thok dang chuan thatak chuan a ron en pui yan chu chuan president nuai thok ani boka a che dan po a president ang mai ani ti lo ngai to in anui sak khanu an mani musi deuh tu kha lung oi lo hle in asira chuan alo tum waw an manager chu va mu in avapana manager ente somi te son engma nei si lawin an en kwal ve vakanya ti cheta se engtin ngen yang chu avati manager chuan tu te mo ti in lo zot chu nu chuan na kok manager chuan va mu in Mr. Lu chu ati ama a an meeting nei lai chu ron langin lu jan bai thalak chu screen a chuan an lo tilanga an boss chuan ani hi kan mol mu chuak tu le nei tu Mr. Lu jan bai ani hi a mel hi chin chia rengang che u ama a boy thei ema wangin tu na po arun kalman lawani ti in lo shil hloma manager chuan lu jan bai chu za taka fa bia in a thlona an deliver saktur thu chu aron soye a hek tu nu po chuan makte tak chuan alo en topa yan chu chuan inin shinga yami ti in a zot lu jan bai chuan kapute nen anin sha ani ngei don hi ti in alo noi kwal vela manager chuan engi omzia ani na thupa du ani don hi ti angai to in o apute nen kanin sha a alo ti le lu jan bai chuan kha la ang o ati yan chu chuan mahse ataw e mai chu alo ti tlata manager chuan kan lo pe ang che u vo in hi content anniversary ania nangni hi kan 101 customer na in ni boka ati lu jan bai chuan kan va nei hle mai ti in ani na taka chuan ani na sha chwa a hlau em wang chuan rang ka chak se chu kha in a chwa pui ta da ya an mani he tu khan manager bula chuan manager engti ka chang kan nge kan dor anniversary kan loma ti in makte me tak chuan alo zot manager chuan ban ini a chang khan mole ti in a chang chu nu chuan engti ka nge ban ka ni a ti in zalo ti sha tak chuan alo nui manager chuan ani khatunge ani sha em he mol nei tu hi asin min ti chhelo chawalom le ti in a kal son da ya chu nu makte lu tuk chu a thlu lo chau pona chuan lu jan bai chuan a thil khai chu yan chu pek chu atum yan chu chuan alo la lok lo lu jan bai chuan tinge I du lawa mi ti in a zota yan chu chuan ataw e mai chu alo ti lu jan bai chuan ataw hlei nem sing ni man vel chawalom chu mai ba ka I du na ni hi I wa nei wangin ati yan chu chuan to hlei nem a CEO hnuai thowang maya CEO emo in ti yami alo ti lu jan bai chuan engtin ma chuan a chang lo yan chu chuan local ro games khel tiang lottery po kan dong mai thei sin ti in abana chuan a wana akal pui dai anua chuan an pahnih chuan lu jan bai in te zinga ate pola chuan ho in lu jan bai chuan assistant sui hak chu ati thale mai ti in a ngai towa yan chu chuan lo en rengin hong ta che chu ati lu jan bai la chuan chabi chu anei si lo a in dapa chabi ka hon lo ani hi min pelok turin kan ti ange ti in a phone chu a phora yan chu chuan lo la bi zeu zuin lu jan bai chuan milo pevat mayang ati yan chu chuan rin hlel mel tak chuan I in ani chianga mo ti in a zota lu jan bai chuan
ô ni e engwangin nge ka in lawate ka shwai hongo tangche ati yan chu chuan ngak thei to lawin kong khar chu akika madam lu chuan aron hong tamaye lu jan bai chuan kapi heta engei lo ti in mak te tak chuan na zot yan chu chuan engei heta ti ang a in ve thawalom a lo ti lu jan bai chuan ka ti omza chu I lo wa ho ma ve chu ati kwal vel madam lu chuan yan chu ka ro lo lut phot ro ti in akai lut chu thlenga chuan chhut puin in boi ka hlau ema ei rong te ka lo bol sak che u ani hi ati yan chu chuan kapi enge mo isoi omja le chungwa kanya cheng hau turalom kan ni ti in hei thil pe kan lo le che a ati rang ka chak set a bracelet chu la chhuakin abun tir madam lu chu nui hwa hwa in he nau fel ja hi chu ati ei tur kalo sem chewa lo ngak lok ti in chaw kalama chuan nakal yan chu chuan thleng te chu en kwalin a hoi kwal vela lu jan ba chuan tinge I du zong ani vak na nge ti in ron sot yan chu chuan ni e ka du zong takan ni nang hi mi hausa tak I lo ni ru reng lo mo ati tamaye lu jan ba chu noi toi tapin chu tiang kan lo reng ti in a changa yan chu chuan ka wanga ni khai helai mun po hi ita ni lo ti ka shalom ati tamaye lu jan bai chuan hei chu kata nya lom alo ti le si yan chu chuan do soi du to su keite chu khoi muna po ka om thelom cha bi poi nei lo kha mi ta I ho ami ti in a zot lu jan bai chuan ti wak ngai na chu she to lawin o ka chan pa ta ka lwa ho ani hi ti in a chang ta top yan chu chuan ibo sani nge yang a ka man ve le in dang he ayat lom zo kan zonga nga ati a lu jan bai chuan a thu soi chu lom hle in a khi suka madam lu chuan lokal ro u he sup ka lo sem che wania ti in an vai chuan dokan chu an ki la madam lu chuan thil ti anei ni om tak chuan sup anin lai chuan lo en renga an ei zo nu chuan madam lu chuan lu jan bai chu in chunga chol hadam turin yan chu hi shwai to ro ati yan chu chuan kapi katti fai pui photang che ti ya che ta tum chu madam lu chuan angai lo an ha chol ro u ati tlata an pahni chuan ruma chhawin an lu cha chu lum chu an ti talutuk madam lu khan an sup in tura khan damdoi enge moni apol hi alo ni an lu chu la hai tel zuin an kor phel chu an tuma lu jan bai zok chuan tingi a ka taksa ka control thei don lawa angkat ti in a ko te chu a pot sok sok yan chu la chu ti bok ala tlu chep zuya lu jan bai chuan ron man hlawin anin fop teu lutuk lu jan bai zok chu in sum sham shamin mai phi tur chuan ba chum lama chuan na pheya a mai chu phieng ang mahse ain control thei tat law kapi thil ti le bok ani mo ti in angai to a awa chuak le chu yan chu chuan atak salang lai chu hmunam ti tak chuan lo en vung vung lu jan bai chuan kong khar chu hun tumin madam lu chuan lo kal vek to a kapi ron hong thoi mai te ati madam lu chuan ka beng lam hi a thawak to lawa I chong ka she thei lo tlat ti yan nuin I orol to pon aw mala ka hong chuang lawang ati yan chu chuan lu jan bai chu nunglama changa ron ko in arun chul ti ti lu jan bai la alo sa ve vek to bok nen alama chuan kwai phein ibul chana ni hi I chhuak thei to lawang ti in banga chuan anor beta a fop pom kangin khum lama chuan a phei puya an thom lo sha in madam lu la chu alo hlim em zuia ka tupa tur ka mu thwai don ani hi ti in akal sona lu jan bai le yan chu te chu du tho taka info pin an zan khatna chu an hmang dun zui tabok atu kaloni chuan yan chu mu churun har ma sa zokin lojin bai mu hi lai chu athir deuh wangwanga kapi soi kha alo dikani hi upa deuh to ma se ataksa chu ala hrisel chakhop mai ti in a om te chu a khoi lojan bai po chu ron harin ila khoi du tok nange chu a ron ti yan chu chuan a ku chu la son vatin ka khoi lo shim shim ka check remote alom ti in lo chang lojan bai chuan fiamin ani le engi an ati a azot
yan chu lai lu tuk chu thu in a tha thu chuan a chang lu jan bai chu nui sukin a tha ve kem ti enang miang ti in a puan sin lai chu ala suna yan chu chuan sarwa kin om do ne moti in alo in khup koralo havek to si ino pangchia lu tuk chu a ti lu jan bai chuan nangma ani kha no pangchia ti in intifai tur chuan akal anua chuan yan chu school a chuan kalin a fi petur chuan an zirtir tupa chengpeng room a chuan akala chengpeng chuan poisa chu i nei dai to mo ti in zot yan chu chuan o hei kalo kenga lom ti a phor tum chu chengpeng chu ron thawin i nei pon tikha nei ro i pe kherangai to lo azona zirlai chaberi ni wangin scholarship idonga lom iduna hmun chata internship po iti theyang ati yan chu lo hlim hle in ani mo ati chengpeng chuan o mahse enge lom thu soina min pek ve ang ti thei pakhati nei ti in khoi chu atum tamai yan chu hlau lu tuk chuan akapa chuan a khu pin lo ngok chengpeng na ti lu tuk chuan adon wangwang yan chu chuan hlau thong tak chuan ngai dam chu adil nga la chengpeng chuan shen yan chu i zakem khatyang khan i chenga mamo no chwa hial ini theya sin ka thu hi oila i chung ten pasal nei turin an du chati po ka sheve kanya min nei la tluang takin i zirlai po hi i zo thei mana ati yan chu chuan pasal ka nei to ti in khur deuh chung chuan alo chang chengpeng chuan oi lowin khoile chu atuma o na lu jan bai khan lo ngakin avarei to ve ati in chung lama chuan aron lut ve a yan chu au thom chu sha in office a chuan atlan lut ngal yan chu chuan asrei chuan alu alo khonga lu jan bai chuan aron tlo chhun jom bok yan chu icha emti in a zota yan chu hlau chuan alo chang lok lo chengpeng chu varekin nekle chu atuma chengpeng chuan nang hi tungei ni a hetia i ron chet ve ngot ti in por tak chuan alo zot lu jan bai chuan a pasal kani hi ti in a changa chengpeng chuan pasal nei reng chungin scholarship don ile tumamo ani po hi ari thei thawani mo he scholarship a hian lu group a enroll ve ni ti shero engma inti thei chuang lawang alo ti ingam chuan min hnek ro ati a yan chu chuan lu jan bai chu pot sang deuin ka thania ti hian thil thleng hi the hin zo kang ati chengpeng chuan ni engma ti thei in nei chuang lo ima a hian ani hi khoi po ni ila engei ti thei chuan principal awin ka no chhuatir mai don ani alo la ti zuya lu jan bai chu in sum thei to lawin a maya chuan a hnek in principal chu ko lang miang ti in principal fangwei hui chu a kol chulai munakal tur chuan a ti chengpeng chuan alo kal arin lowang chuan alo nui fangwei hu chu aron thleng chhun jom ngal maya Mr. Lu enge ni ta ti in za mel tak chuan alo zot chengpeng chuan principal alo kal tak tak amo ani hi mithil ti thei tak chu ani em lawang chu mo ani thei lawang ti a ngai tho in alo in soifia zot zota yan chu chuan dot vek ani kha scholarship ka thiam na mang nge in ka donga ani hian hlok na tel tumin keima min be ani kha ati lu jan bai chuan Mr. Fang he thil hi chingfel thwai ro alo ti ve bok fangwei hui chuan ni ngai dam dil wat ro alo ti a yan chu chuan makti mel tak chuan alo en chengpeng la chuan por tak chuan ni ngai dam dil ma ula ngai dam mai thei ni pon ka shelo alo ti vel fangwei hui chuan i soidik ngai dam dil mai thei ani lo in ban hial anga yang alo ti a chengpeng chuan lo thon mel tak chuan principal keima zok mo ngai dam dil don alo ti hu fangwei hui chuan o idil vat lo ni chuan helai hmun atang hian bani ni ang ati tatwar chengpeng po chuan hlau ta deuin ngai dam chu adila lujin ba chuan principal fang heng ang mi hi school ti hming chetu an ni thina nia alo ti zeu fangwei hui chuan ni ti in security te chu chengpeng labo tur chuan ati a an chwa puilai chuan chengpeng chuan ngai dam ka dil to kha ati chula fangwei hu yin thil dang soi tum chu lujing bai chuan ka kal photang
kanu pui nen hian ti tur kan neya ti in a chhuah pui ngal ta da ya fangwe hui chuan en zui deuh wangwangin senian chu Mrs. Lu alo ni rengamo he pa chingping hi ka ban lo ni chuan boina min siam zel don tlat ti in a ngai twa pona chuan yan chuan lujin bai chu kwa in ka hlau man lu tu ka lom ati lujin bai la chuan ama zo khan a hlau zok che in ka sia ti in alo la fiam zui yan chuan chutiang ani lo kha ti in a tum wa lujin bai chuan lu group pa internship ti chu i du viawa mi ti in a zot yan chuan te reng mai hilai zirlai zong zong te hian an du vek ang chu nga ti nge min bek sak do na mi ti in a zot lujan bai chuan i du em ti in a lo zot le ta yan chuan o du mahse nang chuan engei ti chuanang pute a in ngat mai in sia man lai pon sia hlo te chu lelte ya anin nga chin alo ti dua lujan bai chuan sia hlo mai mo ka ni a ti in lung oi lo lutuk chuan a zot yan chuan in thlashung le si in en tir la mai mai ni kha alo ti le lujan bai chu kara chuan lut nga lin yan chu lu ve chu a phal lo yan chuan hongvat mai ro a ti lujan bai chuan ke in lo ho mai ro ke chia hlo chuan lel na thok turin ka wakalange ti in atlan san ta dai yan chuan tum vau chuan swali tuk mai ati a ko dongin ala chu lu chu la chuan a chome siam tur chu uluk lutuk chuan a thlang mo ak chuan rin hlel mel tak chuan a lo ena nang hi hetia i phurdan em a hian kan putar pa chu i chunga a thani chiang mai ati yan chu la chuan chate reng mai ti a fakin chu mai ba ka tu na ka internship interview thei tur hian min puya lom ati mo ak chuan chutiang lam ka soi lo in nu pachung changa lom ka soi ati yan chuan an mudun lai chungai twa chhuakin ba deuh noi chuan engma soi tura omlo alo ti mo ak chuan a khoi me lo chemo a upato lu tuka a che thei lo anyang a ati a yan chuan chutiang ani lo ala chak thalu tuk alo ti le wat mo ak chuan do soi te lo thiam to vela enge muni chu in ti to nge yani hi ati yan chu lai le in a chang chun zom ta lo zana chuan yan chuan an ei tur siam vekin alo pe fel to a madam lu run chhuak chu kapi khongai kal don he ei thei to nia ati madam lu la chuan man mo taka chhuakin chhuana tur ka nei lok ti a changin ona chuan lujin bai nen anin tok ani po chuan kapi khoyang ei kal don ti in alo zot vele madam lu chuan ti tur ka nei ti a changin man mo tak chuan akal chhun zom lujan bai in chhunga lut chu yan chuan ei tur ka lo siama lo thuro alo ti lujan bai chuan a thil siam chu tam ti hle in heng hi i siam vek mo ati yan chuan o ti in lo chang an pahnih chuan thu in lujan bai chuan wain chu kapi in zu ka in ralin ka rui ngal thin ti a hriu chi ani mo ati yan chuan ka shelo reng ka da ni hleinem kapi da kha nyang khoi klo da sonange lo ei ro ti in a thau le a lujan bai chuan asa siam te chu lo ei in tui chu ati hle 5-star hotel ipon atui da izo ka lom le ti a ngai to in a ei mol mola yan chu abula ronding na in kha atui viawa lo ti in zot lujan bai chuan hak lo chawin a ei thei ve mai hi ti in lo chang yan chuan khivur chuan ei ve le a madam lu kharon langin a chan te nen card chu an lo khel a chan te ron langin hun thol alo pe lo ni a a chan te bula chuan mishil am thlap khan ka ti a thokang mo a ti a chan nu pakhat chuan thok te reng mai kan hun lai pon khang khana lom kan ti vek ti in an lo nui war yan chu te ron lang ve le in thil chu an lo ei zo chia senga tum chu lujan bai chuan abang la om chun chu e chak mel tak chuan alo le ena zon in kha chu ati yan chuan mi khwal ru ma kamu mayang ati thwaya lujan bai chuan a tha i fing ve to hle mai ti in chung lama chuan a chhausan yan chuan ngei mel tak chuan ena lujan bai ru ma lu cha chu madam lu khan rose mangin alo chei chiam lujan bai chuan yan chu ti amoti in ring tak chuan a awa
yan chu churun thleng hmal thuain lujan bai chuan hi engi omzia kapi ti itile do nem ni alo ti yan chu chuan ka hri reng reng hleinem ka ti po ani lo a ti a lujan bai chuan oi lo mel tak chuan alo en si yan chu chuan kan ti fai yangi ti in khuma rose chu ala mul mula lujan bai la chuan arun kal ngai yan chu ngai dan chu ni thei bik khlot lawin ka ti ani me alawania o a ti a alama hoi chu lujan bai nen chuan in nekin atlutur chuan khuma chuan a potela lujan bai chuan en rengin lo a om ti in hnuai lam chu a ena lujan bai chuan ia e mai ti ya atar mi chu phelin yan chu chu a fop madam lu du ang tak chuan hun chu an hmang dun le ta a atuk lam chu lo ni in yan chu breakfast ei lai chuan madam lu chu ron ho in thil pek tam tak chu a ron hon tamaye yan chu chuan mak ti tak chuan alo en madam lu chuan yan chu local te hei ipi hian thil pek lo hun che ania ati yan chu chuwakal hnain a thil ron hon ho chu branded vek lo ni a kapi bank ki rokami heng thil te hi ilo hun thei ti in a zot lujan bai chu in chung lama tanga ron chuk ve che in madam lu thil ti a ron mu chuan lau thong tak chuan an bula a ron tlan ngal kapi engthil ngei ti hi local lok ro zan khwa in I chhuak sia idam doi po ila ei lo ti in madam lu chu aron kalson ti ri a yan chu bula chuan kapi hi chuan tiang thil level hi nuam matia mahse alem vek ani hi o ati yan chu chuan alemo mahse han ente alem ani theilawang ati lujan bai chuan alem te chu atak ang thei bera siam an ni reng alom alo titlat yan chu chuan ataka ang mama alom designing zir kani hi ati lujan bai chuan atak engtin nge kan lei pha kanga kapi hian market thatak atak ang thei ber an zorna asia a mahse alemani ti isha ti hi shatir su upa ho chuan inti theivel hi nuaman ti ema ataka ni lo ti ishil chuan aril ru na palang ati yan chu po chuan oi lo viang mahse lujan bai hlo angai to chuan ataka ni ring cha chong si lo ole ti in a chang ta ringota lujan bai chuan ani chuan kahan in siam to ange ti in chung lama chuan a chhausana madam lu kharon let le in yan chu idu zong ani em ka thil pek che chu ti in a ron zot yan chu chuan oni e mase kapi heng chu leidu to su atau e mai ati madam lu chuan atau vak hleinem le idu ani chuan ipi hian ka le zelang che ati yan chu chuan ataka ang ro puisia azorna ka shat ve anga ya ni ti angai to in ani le kapi adang va leile ila ka chante pek ve ka du a ati madam lu chuan heng te chu limited edition alom le jan bai hlo atang chuan pakhat ba ka le theilo ati le dai vo ina interview nei don ani lom ni ti in zo chun zoma lujan ba in siam zo churun chukin madam lu chuan yan chu thlapa tur chuan alo ti lujan bai la chuan a man to lawang ka kal phot ange ti in a chuak ta dai madam lu chuan he naw mai mai chu yan chu lunga su ipi hian ka kal puyang che ati yan chu po chu nui sangin alo bu ngau ngawa madam lu le yan chu te chu bas ta na chuan chu in bas ron kal hun chu an lo nga ka madam lu chuan ina motor tam tak om lain kan mi swa lu jan bai wang vek ti in ama chuan zoite chuan a phun nuwa nuwa yan chu in bas local le kal lo ame lai chuan anaw shenyan hau chu karman to mel tak nen chuan aron langa yan chu ron nui so ngal ringotin bas te ila chang ve la lo hei han ente ka pai ni chwa nu loka min le ni hi min thi kem min le om reng ani shen ro khom tu tur ka ni tlata ati yan chu chuan ka thi khau lo che shen ro khom tur engma po om lo alo ti yan hau chuan engmoi soi kha ti in alung chu oi lo zok zuya tunai hian ron hola pasal nei tir che in inun po anwam ve deuh mana mahse min han ngen phot la te chu ati vel madam lu chuan lu jan bai chu lo bia in inupui anti boyania ti in avashila yan chu te bula chuan va phei ve in yan hau chuan ti luina a yan chu shwai hole chu alo tum me ka nangkha kamau nu kha thla rang ro aron ti
yan hau la chuan nang Peter khalo in ro ve hlek su mau a ti in alo nem tu a yan chu chuan kapi I tha em ti in alo zot vat an sir lo om ve hmeichhia zawk chuan ron pui tumin mipa zawk chuan alo danga yan hau chu tlem chuan in thiam lo ve deuh mahse por chhun zom zelin ka khoilo che kha Peter ala ti zui yan chu chuan madam lu chu kai thawin an thutna lama a phei pui yan hau la chuan ron zui zelin kan thu lo ten pasal I lo nei ve lamo iwangam zawk ve ati madam lu chuan patupa nen anin nei to I phalna lak kher angai lo alo ti a yan hau chuan nang Peter kha lo tong to su I lo tong le ani chuan ka motor suan ka chil du mayang che ati yan chu ron thawin I tong hnem tama ma ti pa chuan a hmai ya beng ta chhuai yan hau chuan nang hian kut min thlak ve la lo ti in a hmai te chu adoma yan chu chuan an sirami te chu ambulance call sak tur chuan angen yan hau chuan enge chu tiang ko la ngai na a that vek so ati yan chu chuan hnek le in nangma ta na lom ka ti in a soi sa ta shep madam lu la chuan thiam chu alo ti lutuk alo nui na samaya anuwa chuan lu jan bai te chu ron thleng ve in ambulance a an phur chu yan chu emoti in man mo tak chuan ron en yan hau zo ko lo ni si alo duk pheng phunga an sira chuan yan chu le madam lu te chu him pialin an lo thu thunga sui hak chuan yan chu bon ti hle in aku zung pui chu alo mu a lu jan bai chuan yan chu I tha em ti in a zot yan chu sui hak wang chuan alo khi vur to a tha thu chuan a chang lu jan bai chuan sui hak chu awa mel zeu sui hak chu rang lu tukin in siam thanga la madam lu la chuan in lo thleng har lu tukani kha yan chu pui zia chu a ti chiam yan chu ve thung chuan keima wangin kapi ana chep sia min ngai dam sham ro ati madam lu chuan chutiang ngai dam indi la ngai lo chung kwa rom kan ni alo ti lu jan bai chuan sui hak chu chung thil chingfel tura ti in sui hak chu akal ta nga la yan chu chuan tingi Mr. Sui kha akal le dai ti in a zot lu jan bai chuan na tho tur poimo aneya vo in I thil ti wangin lompuina party ka ba sai sak mai thei chi ani ati yan chu chuan a interview tur chu she chhuakin oi ka tlai vek to ani hi engtin nge ni ta anga ti in alung nur lutuk madam lu chuan lu jan bai chu signal zewin lu jan bai chuan interview kha an pot sein ka sia alo ti yan chu chuan tak mo ti in lo zot lu jan bai chuan o mahse tu nei kalwa tangai thungang ti in yan chu po man mo tak chuan company lam chu apan ta nga la company lama ve thung chuan interview te chu lo lung oi vak lovin tun ang ban hun to atingi hetia kan om an lo ti an zinga thu ber chuan president thu chhuakania engma kan soi boy theilo ati yan chu po chu ron thleng chhun zomin thu pha a ron choi mol mola an manager chuan apoilo lo thu ro ti in interview chu an chan ta ngal interview chu zowin atlin wanga atu ka changa na zom ngal tur chuan ati a yan chu a hlim hle sin chu in kha a hnem ta dai yan chu chuan ti dana la omang ti in lu jan bai chu a hnem ve le chhonga lu jan bai chuan sheumi ti ka hlo wangin keiman ka twara tia ngai to in alo mel rang na samaya madam lu chuan jan bai lungai lola doctor thiamber kan ron don nya check te po kan check chhali ang che ati lu jan bai chuan mani lo khana lom ka in check ti in lo changa madam lu chuan ani chuan result chu min lo thon vela ti dan kan ngai to don nya ati lu jan bai chu thawin assistant sui hak chu message awa thon office lama ron langin sui hak chuan result lem chu alo print meka bai mi chu ron lutin unaw palu aron ti sui hak chuan paper chula in aron thonen chuan anin neka athil ken chu a thlau pha bai mi chuan unaw palu emoka ti che alom ti in a chhar saka petamai lo chuan en zui sui hak chuan khoi ron la ro ati bai mi chuan unaw palu in fa anei theilo mu ti in makte tak chuan a zot sui hak chuan mi theye mahse anu pui zokin anei theilowa sheoma te hlo wangin ama zok nei theilo angina omani hi ti in a shil bai mi la chuan mo nupui nei to amo
tu nge ti in a zo chul sui hak chuan ka shil thei lawang che Mr. Lu in soi chu aphal lo ti in a chua san bai mi la chuan lung oi lo hle in tu nge le ka zon chuang nge anga yang u naw palu hi kata ani nge nge tur ani ti in aron chuak ve le a yan chu na thok lai bula chuan vakalin ava in hmel shatir apa ni na te chu a soi tel khera yan chu la chuan ti pui mang thaw lo lut moi ni ve ke po kania ti in alo shil ru sar sara bai mi chuan engei shata ke te chu ka theina thlap lut ka ni hi group khata ka nom do na ka thu zom le ang che te chu ati ve yan chu chuan a thu soi chu angai sak me lo hle a thut san dai bai mi chuan ka thu soi chu she lo mi ka pa president ni ka ti chu ati a yan chu chuan soi chale te ati ka pa hi bai group president ani ati le yan chu chuan chu ipa lom president nang ni lawin ti in anui saka bai mi chuan ngei lutuk chong le tum lai tak chuan an thopui Louis Boundin tenen meeting an nei tur thu an thopui me che pakhat chuan a ron puanga an nuwa meeting chu nei in Louis Boundin CEO Mr. Smith chuan an item an hmu ti rol chuan adu song ani lo thu chu a soi ngal ta ringot midang om ve te chu an lo nual ngal lutuka yan chu in thlashung taka runding chuakin English chuan Mr. Smith en pole en chang me lawa kan company hi in mamu tun kan ni sin ati bai mi chuan imolami churo alo ti pakhat chuan hauweli atum la chuan Mr. Smith chuan ani chuan han soi chun zom la ati tamai bai mi ngai dan chu alo ni le lo lutuk to yan chu chuan nangnin kan thil siamte in mamu a keinin in larna ti in an item chatna te chu thiam tak mai chuan a soi fe a Mr. Smith chuan tho ho chu arem ti pha ta buk a tho pui te chuan lo lom hle in anin chi bai sap sapa yan chu lom thuan shil bok Mr. Smith chuan hetiang lam hi itui reng em ni iwa thiam ve ti in a zot yan chu chuan kapi hian branch sang te ala khom china ina atar moi china lom ti ina chang alem sun deuh vek ma se ti ina ngai to zuya bai mi chuan yan chu in rin tok na chu asang vak lo ti chu she thiamin chu tiang ani chuan chu engtur chuan Mr. Smith te nen hian min som ta che alo ti yan chu chuan Mr. Smith hun kala hek jok mai mayang ti in lo chang thunga Mr. Smith chu in ngai to te in hun chu ka in siam thayang ati tamai bai mi chuan chu Mr. Smith pon hun in siam thayania in hel thei to lawang alo ti ngal ido so he kan man chuak don khop ti in ngai to a yan chu chuan ani chuan in lam kan belo ka nge ti in pona chuan na chuak madam lu chu va phone in thil thlen dan chu awa shila lodam lo der mai ro kapi in hong thei lo turin ati madam lu chuan ole ka she thia me ti in phone chu ada a tun hun hi ka thil phor chuan hun takani ti da in lama athil la khom limited edition ho chu ronda chuak vek tur chuan ati a chan te chu bia in anta nen lam chuan a khom ta vek a hnu loka yan chu te po in chu ron thleng che in chabi a ken thei ngil thu chu a soya bai mi chuan kikin ti hian ti mai ta che ala te zui madam mu ati lai tak chuan madam lu chu ron lutin nangkha tu ngei ni heta ka tu pa le anu puite ruma hian engei lo ti a ron ti bai mi chu a phut chiang lutuk anu pui a ati a madam lu chuan o anu pui yan chu ka tu nu ni to bok nang hi iche dana moi lo hle mai ka tu nu wang khuni lo se chu ka hnut suak to ang che ati bai mi chuan rahman na chu siam ngalin kapi isha thiam lo ani kha thil ka shilang che ati ta dwa madam lu chuan engma soya ngai lo chu ati hmuta bai mi chuan soi chun zom thawin fanei thei lo kha itupa zok ani leinem shenyan chu zok hi alom tu thar ape thei don lo che ani ati madam lu chuan fa anei theya mo nei thei lo emo ani chau hi ka tu panupui ani don ati bur yan chu poron thleng chawin kapi heta engin lo ti a aron ti madam lu chuan engma ani lo ti ya chuk pui tum chu bai mi chuan fa pai thei lo jok chu nang mai ni kha lu tan fa po sing thei lei lo unaw palu hi chen la a tha zo kang alo ti le zot zot madam lu chuan
tu ngay ni a kan chung ko boy na lawin ro su a tu zok po ni ro se mi sangi ni kha ti in yan chu akuta avwana nang chau hi kat tu panu pui chu ini don heta hian fa po nei theilo ma la idam chung dai tur poisa ti in kar chu a pe a bai mi chulung oi lo hle in la she khopang ti in a chuak taw hunga yan chuan mahse copy kai te chu ti in soi fi atum chu madam lu chuan apoi lo ka she thiam ve ka lom alo ti tlat yan chuan tunge dot lo shil ni ti in lung oi vak lo chuan angai to a zan lama lujan bai ron ho chu nung lama akut chuan lo te na in puana tur in ania ati lujan bai chu noi sukin min man chhuak ta ni mo alo timaya yan chuan ka wang lo soivat mai ro ido soi kha chu ati lujan bai chu lau thong dewin andin mun dik tak chu a she chhuak ta mo alo ti thunga yan chu lam chu hoin soi chu katum renga mahse I thin rim ka hlovangin ka soi du lawani ke hi lu group president ati chu yan chuan driver khang te chu ka sharing alom ti in alimun tuiken chu ape a ti taw bur chung chuan na thu lujan bai chuan thlem ngalin apula chuan na thu a engei soi omzia kha ka shelawa lom ti in biak chung chu atum yan chu la chuan lelam chu a hoisan zel si chutia anin thlem kwal lai chuan an kong khar chu ron tiri in yan chuan na va hong mo akalo ni a uite nen chuan an ron kal yan chuan engei lo ti don ti in lo zot in chung lo pui pa chuan wai lojin bai chuan chu tu re lo ti in soi so changa om thu chu asoya yan chuan te reng mai ka lo en ko lang ti in jang mi chu ala a chuk deuh nok nok mo ak chuan arai thei to bok si lawa mani ka lo shil che kha chu ati lujan bai chuan right thei lo in soi chu kha khamo alo ti yan chuan o fa nei le se min pek atuma ti in a changa lujan bai chuan kalau she swal hle ani mo ti in ngai twa mo ak chuan chu wang chon ama hi lo dwa zok mai ro u ati zoi tak chuan yan chu beng bula chuan kan putar chu a upato na chu mu chuan alo mel thani hi ati sur yan chuan ka soi reng kha alo ti ve enro kana thona hian mei che pakhata oma minti boy renga ti in a shil mo ak chuan tungi a chutiang na thona a te inti boy lu group hi a chalo to pani hi alo ti yan chu la chuan an soi dan chuan Mr. Lu hi mi phakar le ler takanian tia ati le lujan bai chuan mo Mr. Lu chu chutiang chuan mo alo than ti in alom lo lutuk yan chu la chuan o a assistant nin anin ngai zo ngan tia lom langsar takin ala ti zui lujan bai chuan o em lo lutuk ti in alo ngai to ril ru mo ak chuan eng po chu ni se ka kal le photang ti in ading hluai yan chuan kalo en liamang yan chu nui deuh var chuan intify turin a kal son bai mi chuan rang lutukin a computer chu khoi sakin an project kal lai me khungkwa in an langai dam thei chi angem kan enang chu ti in angai to a khide vur anuwa yan chu ron le chu a thopui te chuan a computer chu lo hwal deuh chapin an lo soi sap yan chu po thil thleng chu she thiamin a computer ma a chuan va chungal vata ka te ni me logania ti in a hlau thong tak zet an manager chu security te ne na ron lutin chenian chu company thil poimo tilik tui ni wangin thu sofia tu ra Mr. Lu ne na shwai nga yani aron ti yan chuan manager ka te ni lo tak ania alo ti a manager chuan chu kan chui don renga ti in lujan bai office lama chuan a kalpuya bai mi la chuan lo nui so na samaye lujan bai te chu ron langin Mr. Lu chuan yan chu rai thu chu alo shil meka lujan bai chuan phulu tuk chuan yan chu raya mo ati Mr. Lu chuan raye duai ingai saklo ma ati lai chuan manager chu ron lutin Mr. Lu boina kan neya kan project kal lai tili kau tu kan ron shwai bok ati Mr. Lu chuan thin rim tak chuan tunge ron shwai ro u ati yan chu lo ni si nang ni kha thlangai ro u ati le manager chuan makalo tilutuk yan chu la chuan kapa heta engei lo ti a ti in a zot manager chuan
kappa a tia soi chun so matum chu lojin bai chuan keiman klo bai pui ma yang ti in a chhuatir ta vata yan chu chuan lojin bai tinge Mr. Sui chutna a khan I chuta ti in a zot lojin bai chuan o kappa hi alo kal sia chutna tur ka nei lo alom ti in a chang yan chu chuan chu po chu ni se alung oi lo wanga sin a ti Mr. Lu chu lo nu yin I eng lo ania tia thu dik shila tum chuan lojin bai chu alo khu lui vak vaka eng po chu ni se I rai ti ka she to ania a ti yan chu chuan apum chu domin in soifia chu atum Mr. Lu chuan I rai bok si a chol ka peyang che ha chol ro a ti yan chu chuan mang ti tak chuan chol min pe do na mo alo ti lojin bai chuan chol emaw a ti na ani kha alo ti a Mr. Lu bok chuan o chol phal na ka peyang che alo ti le yan chu chuan chol phal na a ti in lojin bai chuan alo soifia le zela yan chu chuan mahse thil tili kau tu kha anom sia ati Mr. Lu la chuan a ho lutuk million tlem bak ani hleinem alo ti yan chu chuan mo million tlem a ati le lojing bai chuan tili kau a yin uluk apoi mo zok ati na ani kha alo ti sak le wat Mr. Lu chuan ni ke chuan engti kong pon ka ring che iti ani theilo shim shim ati yan chu po akhi ve ver vera kapa lojin bai hi byak lok ka du a ti in Mr. Lu chu alo va chuak ma sa a pon lama khan manager le bai mi te lowin tokin manager chuan bai mi hne na Mr. Lu chu athin rim mel khop mai a ti bai mi chuan a thatna sa chu ti in Mr. Lu te omna lam chu apana yan chu te ron lang le in englo ka soilo chan chu fa ka nei theilo kha iti sia a ti lojin bai chuan kha chu keiman I nei theilo wi mokati wangania xiaomi ti ka lawa khati khan ka soi mai mai ni kha a ti yan chu chuan ani chuan nangma hi ani mo fa ka nei theilo anga soi tu chu ti in a oma chuan na ko ka lojin bai chuan adara wanin o mahse min ngai dam sham mai ro I thin rim to lo ti ro a ti yan chu chuan min dwa da na zerin ka ngai da mangche alo ti vel office pon lamron lang le in bai mi le Mr. Lu te chu an lo in to ka bai mi chuan patelu ti in la mel sha tak chuan alo bia Mr. Lu la chuan alo she ve der mai se lo bai mi chuan vice president fanu bai mi kanya ka tet lai pon min pom to kha ati Mr. Lu chuan ani khamu ilo valian to ve a ati bai mi chuan patelu tuna kalau mu chan che hi kha shen yan chu chan chin ka shel du wang che kha ania ti in a rai theilo angte a thil ti li kaut angte chu asoi ta ve ka una palu chu a poisa wang ba ka du ani lawang ati Mr. Lu chuan enga chu tyang chu tu soi nge ti in thin rim tak chuan a zot bai mi la chuan keiman ka sia ka shil che ani chu ti in a chang Mr. Lu chuan tu mi dang in nge sia ti in a zot le bai mi chuan keima deuh chawan yang ti in lo changa Mr. Lu chuan na thok pakhat chu kawin mina zong lu group thil poimo da na a lu tir to lo tur chuan a ti bai mi la chuan ni chia ban hialan ngai te chu alo ti Mr. Lu la chuan mina zong ati kha bai mi chu alo ni si a entering bai mi chuan shil hai mel tak chuan patelu keimai ti na emni ti in a zot Mr. Lu chuan o nangma ka shat ngai poi ni hau lo heta chang hian kal wang ro bani du lo chuan ti in amma zok chu a hau ta shepa bai mi chuan lau hle in rang lu tuk chuan na kal son Mr. Lu chuan yan chu a rai theilo mo teu lo mai ti ngai to in a khe suk office hung lam ron lang le in lojing bai chuan yan chu damdo in a in check up turin ka shwai don che ania pona khan milo ngak ro ati yan chu chuan ani chuan ka pa khan milo ngak kom sia ho turin ka wati yange ti in chwa chu atum lojan bai lom lu tuk chuan akut te chu hum vak vaka yan chu ron hoile si wang chuan pa ngai tak chuan a om der le yan chu po chu noi vur vurin alo wa chhuak ma sa a lojan bai chuan pa ka ni don ta ti in alom hle
a phone a chuan pa ani tur thu te chu a post kwala madam lu va bia in voice chuan kapi itupa tur chu I mu thei chep to e ti chu arwa thon madam lu ron langin a chan te nen lo om khoma message chu alo ngai thlangal lim hle in a lujin bai le yan chu te chu damdoi in lo thleng to in kara chang an chhuak chu wekin le chen he te chuan an ran mu a wekin chuan ente so kan mi zak thei lo chu a ti chen he po chuan thin rim mel tak chuan alo en lujin bai nen an la om wang chuan an va po du lok lawa lujin bai chuan yan chu chu phone ka hmang lok do na lo valut la ka ron ru ve nga lang ti in alu ma sak tir lujin bai phone bia a le lam hoila chuan shen he le wekin te chuan an zui ru ta nga la tu ngei ni ti in a zota lujin bai chuan a pasal ka ni hi ti in a chang shen he chuan ke hi apa ka ni hi in nei thil pe ka million ni min pe yang che a ti yan hau chuan kapa atlem lutuk kana ke en kol na man zong zong nen hian bilvek ro alo la ti chul lojin bai chong le tum chu yan chu a ma a dingin engma apelawang che u nang ni hi ka chwa sana chang cheu khan ka chung te in ni to lo chu mai ba ka pasal hi driver chawanya chu tyang za za chu apedon lo che u ati huikin chuan deu so deu tak chuan khaile inu fanu ni om takilo ni tyang em mol chu inu ang chei lo ni hi ati yan chu in hum ru in nang khan kanu chan chen soi ve ja su a minglam ringot po kha I phu lo ati yan hau chuan phu lo a ti in lo nui shen he chuan eng po chu ni ro se local ro kan ho don ati lojin bai chuan khoya ma in shwai lawang ati a shen he chuan yan chu va ban tumin nang khan min dang mai lawang ati lojin bai chuan kan nu pu hi khoi su ka ti ani lom ni ti in aku chu alo her sak waka shen he na ti chu a che na samai nang ni mai hi in chak lawang yan hau I vice president fa pa kha han ko te ingen ti thei chu enang miang ati yan hau chuan na kol nga la yan chu lau thong hle in police ko zok mayang ati lojin ba chuan lunga su engma thleng lawang ti in akut pil chu ena pom kangin damdoi noi sak chu atum shen he chuan khoya ngin kan bodon alo ti le sham lojin bai chuan khoya ma kan tlan bodon law min mudu ni chuan emergency room a son miron mudon nya ti in an lut shen chung ko hau chuan an mi soi an chuan em mai chu lo ngakin rei chu an ti to hle maya an nu dewa an mi soi lu group vice president fa pa bai shau chu aron thleng ta nge a yan hau chuan tlon tak mai chuan bai shau I lo thleng thei mo ti in avapan nga le shen he le huikin te po chu an lo nui deu sanga bai shau chuan ka local chan chu I unaw nu kha ka du song takani a khonge tunge min chu puingam chu aron ti vele emergency room lam run langin lujin bai chuan yan chu kut pila chuan damdoi chu alo noi saka yan hau chuan lungai su bai shau kanu le pa te po hian an du fe zok che alom tu na chu pui tu pa che hi chu driver chawani ativel bai shau la chu bol nuam hle in ni e min tluk phatu an om lo lugum vice president fa pa ka ni hi khoya ngen om ti in intivei tak chuan a zota yan hau chuan emergency room atia an kal pheilai chuan assistant sui hak le a hau te chu an run thleng sui hak chuan lu lo zok ula acha ang aron ti bai shau chuan hei chu Mr. Lu ui ani reng mai heta engei ron ti ve I boina tur om me lawanya alo ti chen he chuan Mr. Lu assistant ani mo kan ti boinen in zom na an nei em lawang chu mo ti in lo ngai twa sui hak chuan tuna hian I thatna turin ka sui ni hi I tlan sia theila hian tlan che rang ro ati bai shau la chu nui velin engchunge I soi veya vice president fa pa ka ni hi ti in sui hak chu anem tamaye sui hak chuan alo thal der bai shau chu ron thau twa in a chan te chu khoi tur chuan ati sui hak la chuan alo hne na samai si bai shau chuan a chan pa pakhat chu kal le tur ati in chu pa chu akal ngam talaw
doi zep lutuk ti in sui hak chu I in chhir khopang kapa ka kol don ti purpurin apa vice president chu avakola sui hak chuan o oi iwa han ti don takem ti angai to in alu chu athing anu loka vice president bai shau pa ni bok bai dong cheng chu a bodikar te nen ron thlengin bai mi le bai shau te hi una wan lo ni a bai dong chen chuan tunge ka fapakut lo thlak ngam chu ti in ron por lutuk shen he le huikin te chu chan nei em lo chuan an lo hoi chapau ve em ringot boka bai dong chen chuan bai shau chu tu in mo kut thlak che ati bai shau chuan engtin ma po ka ti lo ati pur pura sui hak chu akok bai dong chen chuan nga tinge Mr. Lu assistant te heta ome engthil nge ti in zot le bai shau chuan kapa tyang hi thil thlen dan chu ani nupui nei tur kha min du thei em a tuna ka du zong mu in anu le patenen po kanin be fel vek to a shen he le huikin te chu an lo bu ngau ngawa bai shau chuan soi chun zom zelin chu mi pa pakha driver mai min chu puya va chu sak le ka tum kha he pa hian min dang ani kha alo ti bai dong chang chuan assistant hui engthil ngei lo ti hi min zana chete talan tir ve ta che ati bai shau la chuan kapa achunga om chu driver mai alani zui ati le sui hak chuan in chung kwa hlim taka omin la du ni chuan lut lo zok ula acha ang alo ti bai dong cheng chuan tinge hetia ati tat le mi poimo chu ani em lawang chu mo ti in angai to a bai shau chuan kapa ati mai ni hi driver lo mane hei ani po hian an shevek achung te miret hei puinan tyang hian ati anyang driver so achung te ani don so ati yan hau chuan ni achung om so driver pa ka ni lo alo ti ve a sui hak chuan ka soinon le ang in chiona lian tak nei in du lo chuan lut lo zok mai ro u ati le a bai dong cheng chuan driver mai lom engi thling vak chuangang ka fapadik na hi kala le don ti in khonge chu mi te chu annom ati a sui hak chuan in va han in chhir don takem tiangai to in lu chu alo thing le chen he chuan hei heta hemi chunga hian an nom ti in nem tak chuan yan chu chuak tur chuan an ti a bai shau chuan kapa thata ka arun chuak ani chuan ka nei du ania o kan ngai dam don ya alo ti vel bai dong cheng chuan te reng mai ti in alo chang emergency room chung ron langin yan chuan chu an ba beng cheng ve alo ti lojin bai chuan keman ka va chhona nge nang chu lo ha chol ro ti in kal chu atum me yan chuan police chu ko zok mayang engtine mo an lo ti palang che ati lojin bai chuan lunga su engtin ma min ti don law min ring top ro ti in pona chuan chwa atum bai dong chen chuan min za lo hle mai tunge om han hong te u ati lai tak chuan lojing bai chuan ron hong ta mai bai dong cheng chuan a pu che chu lawin a khur ta ngal bai sha chuan nang driver mai hi konga te I lo dingam ve lamo ani kharun chwa te ro kalo in fiam pui ve to ange kapa hi lu group vice president ani hi owati in chuang tak chuan alo soya sui hak chuan thi in du ani ngei don hi ti in alo ngai twa bai sha chu chong chun zom zelin enro kapa hi thinrim wangin a khur hialani hi ati lojin bai chuan thinrim wangani ti changa mo lowang zo ka lo ni ange chu ati bai sha chuan lowang a teulo mai kapa hian ti theilo nei lo ti in chuang tak chuan a soi le a lojin bai chuan bai dong cheng chu enin cheng chu la khur do win Mr. Lu min ngai dam ro ati tamai midang te chuan makan lo ti lutuk bai shau chuan kapa engi soi omzia ani hi driver mai lo mani tinge ngai da mi dila ati lojin bai chuan I in chira ni chuan chingfel ngal ro ati a bai dong cheng chuan nang hian min ti chevek ti in bai shau zok chu abeng ta ngek bai shau chuan na ti tak chuan abeng chu domin kapa nga tinge keima zok hetia min ti in a chap deuh pura bai dong cheng chuan ani hi lu group CEO Mr. Lu ni hi ati shen he te chuan isha swalan yang an lo ti a
driver mai lo mani an lo ti ve le bai dong chang chuan ngoi mak ro u ani hi Mr. Lu ni hi ati bai shau chuan kapa chutiang ani lawang alo la ti chal sui hak chuan bai shau imi ta delami ni chin po khan ve tam tak ka warning che I du lawani kha ati huikin chuan yan hau hne na chuan driver mai khai ti sia ati engtin nge tiang hi ani thei ti in an lo phun sur sur yan hau chuan ka shabi khlainim ama khan driver in tia lom ati bai dong chang chu ching chi zuin Mr. Lu min ngai dam sham ro in pui ni te ka shelawani pachlo takani ati chama bai shau po churon ching chi ve in ngai dam chu aron dei ve a lujin bai chuan itna hian ifa te a en ko tir theilo che ani hi tuna chuan itna tang ilo chol to don nya ti in sui hak chu chengfel tur chuan ati bai dong cheng te pa fa chu kalsun ngalin bai dong cheng chuan poi chu ati lutuk shen he te hola chuan tlon tak chuan an ron bia lujing bai chuan an ni po chu kalbo pui tur chuan ati ngala yan chu ron chhuakin shen he chuan Mr. Lu ati lai chuan aron shemana sui hak chuan a hmui kup sakin akal chwa pui yan chu chuan Mr. Lu a engthil nge thlenga ti in a zot lujing bai chuan Lu group president angin ka insoya ka not bo ta vek ani kha alo ti yan chu chuan in nam mengen ang takalom ti khan ol sam takin an kal moya mo ti in a zot le lujin bai chuan te nang mi ka roi ne malom itan hian ka va han chatak ati vela englo man nge min pek don ati yan chu chuan va nain local ro ti in anin zui tir street food an zor na hmuna chuan shwai china an siam tuyelom ati zu a leitel chu hongpa in lujin bai chuan alo in chak me lutuk yan chu chuan hle sakin kha chu ati a lujin bai chuan lo la in a in ta khol khol a in zorwa chuan a chat thati tamaye yan chu chuan mak lutuk chuan a ena bil chu dilin angak tu pa po chuan engi omzia hei chau hi in sia aron ti yan chu chuan aron kalma khana in to tia lo changin ani po chu anui top lujin bai chu arui em wang chuan yan chu chuan a kwa ho a ani te chu I boss lo mani ati lujin bai chuan boss ka nei lo ke hi Lu group president ka ni hi ati a yan chu chuan ni e ini alom ti in nui chung chuan abyanga pe saka lujin bai chuan ka thi tak tak ke hi Lu group president ka ni hi ati le yan chu chuan chu chate te in ani chuan dot min lo shil char char ani mo ngati nge ti in a zot lujin bai chuan ka fia che lom kan chung ko sum wang chawaron in lan amo ini katia ati yan chu chuan ka pi thil le min le po kha chuang takin ka a mi alo kha engting nge chu tiang chuan min ngai thei zok ati lujin bai chuan mahse tunna chuan keima wanga kan kyanga omini ti ka she to a ti in fo chu atum yan chu po chuan amit te chu lo ching ve vek to in lujin bai chu a chat thlata dai lujin bai mumanga chuan yan chu nen chuan an lo info pa ron har hlolin jang shen he te chuan alut ma sa a yan hai chuan he pa mai hi inga nge mo in ngai le ka una pa ani kha ti in lo phuna koikin chuan in subri tur chuan lo ti sui hak chuan lo lu ro ule ti in an lu ta lujin bai chuan thil chu lo e in shen he te chu an nui deuh sanga lujin bai la chuan abe moi si lo shen he chuan nui tlon chung chuan khoya nge kan chutang ati lujin bai chuan chut po angai hleinem ti khan ding moi ro u ati shen he chuan nui heu chungin I ahma thil thleng khat chu the sha swal ve kan ya tunna chuan chung kwa lom kan ni alo ti lujin bai chuan a moi chu shufai te te in yan chu chunga khan swal veu lawin ei tu le korte kha pe chani ulang chuan kanin chung thei turania ati shen he chuan kan thil ti swal kan she to alom min ngai dam sham ro ati lujin bai chuan ke chu ngai da min di la ngai lawang kan pui hne na india sok turani ati yan chau chuan mahse una pa alo ti chuan lujin bai chuan sui hak chu beng ro ati tamai sui hak chuan a benga chuan voi thum chu a benga
shen he te chuan dan po chu an lo dang ngam lo lujin bai chuan me fa mai si eng tin nge I lo tong ve ngam ati shen he chuan Mr. Lu kan ti dik lo zia chu kan she chang to lu tu kania alo ti dwai ya lujin bai chuan a that chu mahse thil ti dik lo man hi chu pek nge ngai thina ni lom ni ti in nang ni pathum hi helai hmun atang hian hmun hlataka kalba wang che u ati shen he chuan Mr. Lu mahse heta kan hna le kan ning kim om veka lom alo ti lujin bai chuan tuna chang chuan na nei lo in ni to ni thum chung hun ka peyang che u ka nu pui yan chu wang ni lo se chu ka ma a hian ending hau lawang ka soi anga in ti lo ani chuan keima nge ka kal ti rang che u ti in chwa chu atum shen he chuan ngai dam chu dil chu lin lujing bai chuan kong khar thlen ma chuan taka yan chu hian kanin a dik tak ala shilawa ashani chuan nangni hi ka pu nga lang che u chu wang chuan min thup sak ri don nia ti in chua ka shen he te chuan au chu lin zui chu an tum sui hak chuan lo dang tlata yan chu churun langin company lam chu alo pana ama athil thleng kha an ching fel to emle engma soilowa ka chol top chuan min ring hlel palang ti in luta alu che chu a thopui te chuan hlim tak chuan an lo bia yan chu chuan mak chu ati deu an manager chuan ron awin hei ama a thil ti tu kha ti in video chu a ron mu a bai mi thil ti lai zong zong chu alo lang vek yan chu chuan tianga ti du hi ka ring ngai me lo sin ati pona chuan bai mi thin rim tak ron kalin yan chu abanga ni ti lan tir nan a box chu a ron ken saka bai mi chuan chenen chu nangma wang vek ani hi ti in a chunga thil thlenga chuan a ron pu fai vek yan chu chuan ron kal lo la chu I bung ra hi in ko ta ka ron da ang ka ti sin ti in a box ken lai chu a thlak thla a engwangin nge khatyang kha min pu a ti in a maya a beng ta chhuai beng le in nang ang mishing hi kala tung ngai lo a ti bai mi chuan nang hian kut min thlak vela lo ingam cha min han ti le te a ti yan chu chuan lo beng le suka ingin na wang chuan ka lo me ti in a kut chu atwai bai mi chuan nang hi ti in ron pen chu atuma yan chu lo om sonin chhuata chuan na bok thlop te apil wang chuan yan chu ain thiam lo ta dewa bai mi la chuan nangma wang hian u nau palu po ka nei theilo ka pa in a na chana ka u ku na boka nangma I lo lan wang vek ani ti in a chap yan chu chuan chutiang engma ka ti lo min pu ringot su a ti a bai mi chuan Mr. Lu hi lo nei lo la chu ke hi Lu group nei tu ka ni mai tur a ti yan chu chuan enge soi omja chu a ti bai mi chuan shilo derve su I pasal hi Lu group CEO ani ti shereng a ti lujan bai le sui hak te churun langin lujan bai chuan yan chu run chhuakin du ta khoile ka thil pek tur kha chu ati lujin bai noi chu za hle in nunglam chu aban du tak hei kher hi thlanga ati yan chu chuan o kamita laber sia lom ati meiche pakhat yan chu classmate hlui ama musi chin tu deuh songfe yo churun langin shen yan chu vo in atan chuan heng te hi I ho ni mo a ron ti ngal ringot yan chu chuan kan ta ani hi ti in lo chang lujin bai ron chhuak tur la chu ala in tau zuya songfe yu chuan do soi kherangai hleinem in chung ko din hun shelawi le chu ko oi ma na ma se ka shimyak boxi a ni le engzat man nge ti in a zot yan chu chuan lujin bai chu a signal zeu lujin bai la chuan ka hleinem kara tam le tuka ti in lo changa songfe yu chu nuin ka oi theilo chok ilem chan na man hi engtin nge apek don brick phur bokin ami ativel mu agron kalin aron chan ngala songfe yu chuan ngai te in kalovalu tange ti in lu sana mu ak chuan I thil pek tur ho hi peve mi asuang che ati yan chu chuan pedon lo ti in harmes vek alo ni a midang te po chu local khom to in an vai chuan wine inin an lo thu khoma songfe yu chu in ti thu ve hle in yan chu a per zeu boka mu ak chuan ente thu bere mu ain ti ni so ti in yan chu a shil ru deuh sar sara
song fe yu chuan ana thote chu in ti thei taka soin nglu group ani thule apa chu akal san thwai tur thu te chu asoya midang te chuan an lo ngai sang lu tuk song fe yu chuan yan chu chu engei thove to ti in a zot khera yan chu chuan chang mai lo chuan a thil pe ken chu a pe hlom sing fe yu chuan an le mani kha eng chung nge I tho ti in a zot le yan chu chuan na thok ngai hle nem pasal ka nei to alom lu group CEO hi ka pasalania ati song fe yu chu nuin iti om ang lo e mai iswang to nai cheng ma ma ni kha alo ti midang te chuan notification chu dongin lu jang bai nu pui nei tur thu alo ni a song fe yu chuan thil thleng pal ni kha alo la ti sham lu jing bai chu ron lu tin ama nge chu aron in hmel sha tira midang te chuan an lo lom pui hlom lutuk song fe yu ero atum ngal viau thunga sin chu in thlakin in nei ceremony chu an chan meka yan chu mo kor moi tak kha chung chuan aron lu chung ko hole mo akte chu hlim hle in an mit toite chu aparol ko anga song fe yu po chu akal ve ta thaw yan chu le lu jing bai te chuan anin nei thutiam te chu soin zungbun chu anin bun tira in nei tir tu chuan anin fo thei to thu chu asoi lu jing bai chuan chuk zewin yan chu hlim lutuk chu amit tui atla hiala thalak pui hun suron ni in song fe yu tel ve tum chu mo ak chuan ala phal lo zuya midang zong zong chuan hlim tak chuan thla chu an la ta thunga atop ta